Ole, chỉ phải lấy với cô lên. Udais plus Udais á, thil 30 turo omle ta à. Amar chu tu na mi hi chu computer changa ti rem chi alova apps manga ti tur ni a. Chu a apps te po download ngai do na. Mani deu khan office lam tang te point thun ron chu a. Ngani mepa thalak upload tur ti vel te khan ron ti a. Kha Udais ne na thil in collaborate ni wangin tu huna hian ati dan khan sui le do na ni masabera chuan a apps download anga ya a apps chu Google Play Store atangin kan download don kan search anga ta hian Udais plus GIS capture ti ku mo Udais plus GIS capture hey anita Udais noya khu location omte ko kunita ka install to wangin open tir ngo to oma chuan in install lo chuan in download anga in install anga chuan info na ron omanga chumi mang chuan GIS capture ti angai don ani ti han kan download zowanga chumi nuwa kan ti ang tikhan kan install zota hong chin tai la hinia Udais plus GIS capture ti hinia kanan honganga chuan thalak te kha ngai do na hi alo nita chuan ta hian Udais code le Udais password mangkhanin login do ani kanin login anga ta hian masabera chuan alert ron omta a capture location and all images are mandatory for approval kan thalak capture le location vel te kha approve ngai tur chi ani do ani chuan tila hian chungi entai la Udais code te address te tikhan om tu ata a guideline for capture ti hiom ta ni guideline for capture ti entai la ta hian image and location capture instruction om ta all image and location are mandatory subject to approval at the district or state level mo ma kan sei chi khanita chuan tila hian kan hriat tur ti kan chiar thei mai tura ngai tai la image one hian gate ti lan tur ni ta image 2 chuan hemi school front view hi nianga chuan image 3 chuan school building then khat angul shan vel khanita chuan image 4 playground ti tur ni ta ni chuan kha a location chu ngeni hriat tur chuan ta chunga point engemaw hei palina chuan take clear daylight photo no blur ti vel te khanita a khang te kha ania chuan tikhan hetila hian capture publish omta a capture location a hian hei capture location omta hei kan han click anga chuan location instruction hi location must be captured within 10 meters of the main entrance a main entrance kan ti chu school lu na atanga meter som vel bor atanga lak tur ani a zia chu hei hi GIS location kan ti khami keima ni location trace khamana ngai school a angai ni kan okay anga chuan hei aron langta hemi engani hemi apps kan man lai hian englo man angai ni Google location access kamo chuan kan han onanga ti hian ka location kharon fetch ton ta ni hi ka location aron fetch sunita han entai la ka location hi adikem ti hi kan endon ta ni mo ka location hi adik chi alo dewa tuna omna hi tikhan ron muya hei hi playground ki tuna ka omna hi ani mo hei hi adik ma kha chuan nga ve deuh kha nga ya hei click thale chinila a che ve don ta a ta hian hei hi kan school tak chu ani a ta hian he training kong pui tang na penga hei kan school tak chu ni a tikhan a hemi hi kan school building ani mo hemi hi ma se alani chi alo deuh na ma se apoi lo tura ngai taila hei chu allocation he dik vel tura ngai taila a chi lai taka kha a om thei lo deuh nge ni ka hrelawa a in latlem love hei hi school building khania tilai tak hi a omna tur khani om takania chuan hetiang vel hi a thlan thei lova tikhan location hi a che don tlat maya Google Map a hian kan en chinanga hei zo khi ne location hi ka location hi ala fu tok chi alo nge ni
hei ti lai hi school building sir hret a hen a awm a a dik hun hi kan ngak ve mai a ngaih hmel riau mai a ngak deuh chinila school location hi a sual viau lo turah chuan kan ngai dewa a cheng kema hi kan kalsan kual vel chin anga tikhan ala dik chi alo deuh na a hei a location ni hmu fu chi alo nge mani ti zong he kal lut deuh chinila a location hi a dik lo lai kan ta kha chuan a fu lo veng ti kha la awma chu wang chuan kan kal hnai deuh chin anga tivel hi lo ni ta sei ka di don ta chuak le tlat mai a boi thak don ve school chunga he kan lut chin anga a ti khun ve le kha ka update top to mai ang kan update ange kian school ki location ka update a capture location for all image mandatory location ku ti khian ka update ta a chuan chumi zo chuan image kha update upload le kha ngai ta ni masabera image one a kha chuan school entrance a gate a kha mi thala ka kha update tu ni ta gate bula kan kal le kal kol kha ngai ve don video kha duang in alo sei hretani po khan mi lo hre thiam ta ula bun nge ni kat kha boi thak don chuang chuan tuna hian main entrance ka oma capture kan enanga image one tur hi GIS khalangai ve le a kikini a sakala anga ka okay nga hi a phei zonga lak tur ni om tak ani kan la thale lo ka nge image hi a camera ta dan zonga hi ti hian kala ang en le chinanga ti ve khan tik tur anga yang chuan ka okay nga chunga khan tik khan ma ya ti khan upload em ti kharon di ta a en upload anga location ten ti khan upload ta chuan a pahni na a school langin so ti lai son so school hi nge ni notice board lang khan atia maro chu notice board lang kha chu na rem chi lo mai theya chu wang chu notice board lang chi lo khan tian thla kan la mai nga a thim deuh mai theya hoi lo tur ngai tai la te kan la nga ti khan hi sei to ang khan approve anga ya he ti lai hi a thalak omna nu kha pending for approval ti kha ala om ve le a chuan a pathum na chuan engul thana tangin school kha kala le don ani ngo thanglam atang kan ti ve thung ange thanglam atangin infiam na te po a then kha langa kha ting tur khan kha kan la ve le nge playground then kha te po oma ti hian la ve le chuaila alo approve tur angai taila ti khan ni le ta a hi te crop thei khan ta frame scale ti khan ti vel khan pakhat chi kan ti le anga kan okay le anga chuan adot le classroom kha 4 a hian image 4 a hian kan upload ve le don ni net thapa ngai ve do hlek kha ngai mai the ni classroom chung video hi ni si lova chu wang chen he ti jang he kan la nge okay le ila hi achung lam deuh hi tilang tai la
Yes, sanga tikhan pending for approval hu entaila pending for approval approve soitong khan ang lo lampang ina unapprove kha anga ya chu wang chuan khatiang kha lo ni ta publication ayan no image has been received by the admin yet once approved the image will appear here hei hi engani publish image a hian eng eng mal om lova achan chu BRCMO state level mo district level mo an proof anga heng hi milo approve sakhuna hei hi ti angai ni chu chu hei hi UDICE geolocation ti dan chu alo ni ta a app sakha kan download tanga chu tiang chuan hetiang hian a hmuna ngei kalin skula ti angai ni kha kha school geo location ti dan chu ani hello me